Pu H. Zorempuia, Secretary, zpm General Headquarter kan koh hmasa ang a, chumi zawhah Pu Darliansang hi chu current te kan neih zawh chuan solo a karah hian kan zep tel dawn nia. Tunah Pu H. Zorempuia thusawi turin lo sawm ang. Pu Chairman leh kan candidate zawm tak Pu Lalrammuanpuia, Lok Sabha MP zawm tak Pu Richard Vanlalhmangaia leh zpm General Headquarters a thawhpuite leh HPC Headquarters a kan hotute Sakawrdai North Constituency a Mipui awm zawng zawng te in zavaiin vawinia hian zpm General Headquarters hmingin chibai helai bial thuttu ka nihna angin kan bu hmasa duh che u a ni. Kan biala hi a statistic lam an sawi hmasa ta ila, khawli a awm a, vote hi 2685 awmin chutah chuan vai tinah 937, Upper Sakawrdaiah 112, Khawpuarah 405, Sakawrdai hmar vengah 1231 a awm a, a vaiin 2685 a awm a ni. Chutah chuan vote tla kan boruak te ngaihtuahin a tha a, kan boruak tun kan dinhmun te a bul kan tan atanga han thlirin, A ngaihhlat thlakin kan hria a, mipuite kan harh a, he kalphung thar mipui sorkar rawn ding tawhin kan thla muain kan hria a, vote tla atanga zat ve hi chu i he lovin hmuh kan beisei a ni tih vawiin ka sawi dun i. Awle, kan ram dinhmun kan ngaihtuah engvangin nge zpm hi a lo pian a, heti khawp a. Kum nga mnf sorkar kan hrawn tawh chunga nasa taka paithlakin a awm a, mipuite kutthlakna thar, mipuite hnena mandate petu zpm sorkar a ni tak tih vawinia hian lo ngaihtuah ve turin kan chah duh cheu a. Keipawh kan hotute tirh angin Mamit bialah a vanduai mla ka zuk chang a, amaherawh chu minority area kan nina chungin a sorkar tur kha kan lo la hrethiam lo na a, vote thlak tlaiah boruak an han thlir thiam chiah a, VC te kha rawn inpek an duh nghal a ni. Chuti khawp chuan an harh chak a, tunah khuan kan bialah khaw 35 awmah khaw eng emaw zatah VC kan nei tawh nghe nghe a. Helai hmun hi khulai chakma leh Bru ho ai chuan kan changkang turah ka ngai a, amaherawhchu chu kan rawn kal a rinaiin a kan be tlat mai a. Chuvang chuanin ngaihtuahna thar kalphung thar a nihna angin pu turin vawiin kan sawm duh cheu a, i harh teng u, i harh mawlh teng u tiin hmar tlangval ve tho hmar hnam ka ni a, mi hrang ka ni lo bawk a, ka unau ka thisen zawmpui in ni bawk a, vawiin kan sawm thar duh cheu ni. Party dangte nen kan danglamna hi sawi nawn fo hi ngaiin kan hria a, pakhatnaah chuan party lo dingah a naupang ber ni mai la, A thawk rim ber, a taima ber party kan ni. Kan thawk rim em em, kan taima em em. LMC inthlanah te khan kan bei nasa a, tin, Zemabawka khati laia Chief Minister bial Local Council by Election ah te khan kan bei nasa, kan tha tho bawk. A pahnihna chu kan tha tho, kan phur em em. Pakhatna kan thawk rim, kan taima, kan tia pahnihna. Kan phur kan tha tho em em, pathumna kan ti tak zet. He ramah kum 40 chuang mahni ro inrelin kan awm a, Chief Minister te nei chhoin kan kal chho a ni. Amaherawhchu kan ram dinhmun kan ngaihtuah a, kan Chief Minister ni ta Pu Lalduhawmena a aupui kut hnathawktute dinchhuahna tura hi kan hmu ngai lo a ni. NLUP hlawhchham a, SEDP hlawhchham a, Chawcha vawk chaw pek hun ka hria tiin kum 40 chhung min hruai a vawiin hi kan thleng a, vawiin hian kawng te hi a chhiat em em na chhan chu sorkar kal ta tena an lo enkawl dan a dik lo vang a ni. Kan rawn kal a, Cabinet Minister bial a hma lawkah kum ngain lo ni, kawng hi a a chhia tih piah lam a ni, a kal chhung pawh rei. Tiang chuan kan phurna te, kan taimakna te, kan thawhrimna te, kan tih tak zetna te hi Pathianin mal a sawm a. Mla 27 min pe a, tin, mla kan tlin lohna bialah pawh sorkar danga la tih ngai loh. Minister bial hmuitu min pe vek a, helai bial pawh kan power Minister chak tak Pu Efro Dingliana'n a rawn hmui cheu ni. Baihvai taka kan awm a, ruling khawhar kan nih lohna atan kan hotuten ruahmanna an siam a, kan Chief Minister leh party in ngaihtuahna sengin bial hmuitu kan nei a, kan mamawh leh tul an a ni hnenah khan inthlahrung loin kan thlen thin tur a ni. Tin, a pahnihnaah chuan khulam kan bial a, Mamit District ah khuan Opposition mla vek kan nei a, Opposition District tiin kan sawi fiam thin nghe nghe a, a ni chiah reng a. Chutah chuan Minister te leh ruling mla te, MP te an rawn kal thin, MP campaign te leh programme dangah. Opposition VC mah ni se Minister te, mla te, MP te hmuh hlan kha an nghak lel a, kawngah te min lo phar ding tawk tawk a, an khawtlang mamawh mnf VC thenkhat te pawn an lo thlen a ni. Helaiah chuan kan Mizoram sorkar, Aizawla kan Chief Minister te leh kan Cabinet Minister te, kan MP te hmuh an harsat teh reng nen, eng a ti teh reng nge maw ni? Kan VC te rawn dik dak an awm lo reng reng mai a. Chuvang chuanin Opposition bial nia reh tlawk tlawk hi kan tum a ang riau mai. Chuvang chuan vawinia hian Opposition bial mla kan ni. Khawhar taka kan awm a hi he sorkarin min ngaihthah lo a, heti khawp hian tha tho takin, phur takin, rim takin kan Chief Minister ho in kan rawn thawk chhuak a. Hei hi hmang tangkaiin State sorkar ko ei thei tur helai bialah Pu Lalrammuanpuia thlantlin a ni a, HBC leh zpm tangrual sorkar a din a, SHC hian hmar thimpui zangkhaw bungbu hnan hi a tha zawngin zangkhua a bungbu theihna atan sorkarna lo pe turin inngaihtuahna lo seng a, vote hmanga sorkar thil ti thei din turin vawiin ka sawm duh cheu ni. Tin, hei bial chhung mi ngei mai vaitin tlangval kan han nei a ni a, a thlamuan thlak khawp mai. A pumrua tharum thawh tur pawh ni se hmachhuan tham a ni. A rum hmel tel tehlul nen hian Pathian ringtu a ni. Zpm General Headquarters a tawngtai pawl a kan Secretary a ni. Thawhtan ni piangin dar khatah tawngtai rual a, he ram tan hian, he sorkar tan hian an nei thin. Chuta khaipa chu a ni. Chuvang chuanin a tawngtaina nen Pathian tih chungin Solomona nena finna petu Pathian rinchhanin he bial hi he SHC sorkar kan beisei mek, kan tuak mek hi kan tuak chhuak a nih chuan an enkawlin an kaihruai ang tih kan ring a. Chuvang chuanin bial chhung mi ngei a nihna te hi thatpui tham, duhsak tlak, vote pek tlak a ni tih hria a, theihtawp lo chhuahpui turin kan sawm duh cheu a. Tin, hei min lo buaipui tawhna zawng zawng ah A Minister te mla te kan kal tam lutuk a, kan han ti buai a, campaign hun pawh an nei mang lo te kan ti hial a ni. Amaherawh chu an rawn kal pah khan he khawtlang mamawh, he bial mamawh thlentu mamawh a hmun ngei a kal chilh a, hun remchang la a kan Minister ten kut an thlak a, hna an thawh a, helai bial tana hmasawnna thlen an duh si a. Chuvang chuanin kan ram intir mawlh mawlh a ni a, mnf chu President ber pawh hi khawnge awm ta tih hriat turin thei reh takin a reh tlawk tlawk a nih hi. Tiang chu keini chu kan Chief Minister ho ten vawinia ngei pawh kan President Upa Lalliansawta te pawh Phu lamah Vairengte lamah Saipum lamah an feh chhuak mek a ni. Tiang chuan theihtawp chhuin kan bei a, a tawp berah chuan keimahni tan vote kan thlak a ni tih hi kan hriat nawn kan duh a, chumi chu hre rengin tunah hian zpm sorkar hi ding lo sela kut hnathawktute tan kawl a eng dawn lo. Sawhthing lei te kan sawi a, ai eng hmun phiah hmarcha te. Chumi lei theih tur chuan i vote hlu tak khan zpm sorkar i lo pian tir tawh state ah. Chumi chhun zawnga chak taka thawhpui a, helai Sakawrdai bial te, HPC ah te hmar area kan headquarters lo ni Sakawrdai khawpui te hma sawn zel theihna atan te leh mipui te pawhin a lei rem kan rah ve theihna atan kan candidate Pu Lalrammuanpuia in vote hlu tak lo pe a, lo tawiawm zel turin leh vote thlak hi kan hlutna democracy nihna ang ngeiin. a ni tih hria a, ngai pawimawh a khami ni a na la na chuan rawn thawk chhuak kha vote thlak vek turin kan han sawm cheu ni e, ka lawm e.